hei hi Zawngtah mu chu ania ti hian a khawro angin a awma nima selang kan che puam anga ti chuanin hi thataka khe thein alo om dawn ani tun tuma chuan Zawngtah mu kan siam dawna kan bol dawn ani Zawngtah mu hi zanthum ka chi a zing tin ka chi ana tui khan a chi min ka chi ta a chim ai sei o sang ten ka chia ta chuan ka sila jing tin a tui ka thla ka tuk thum chu tiang chuan ka tia ti hianin amudep te kha alo por ta ni chu chu kan khe anga kan bolang tuilum savar mai kha kan leita soda le saum kha ti hianin an lo phuan suwa I thil kan bol ren hi chu a phuan deuh selangin a tui du tla pui ani saum le
soda chuan mo hi a tui te po hi ani phat mai ti hian tui em don ni a rim te hi adika a rim hi mui cheka Zawngtah mu hi a tui thei dan ber chu hetia ama a song te takte a ro hi chu han kheila ro lu to ka ni pum te po hian a lo hota chuan amu kha ama kan soi ang khan amu ro kha zanthum ka chia jiang tin khan atui ka thla ka tian ka nuai nok ka ti khan atui thar kha khami arim lo chhuwa kha ka pai i ka ti chuanin tuk tin tuk thum ka tia alo puam lian viau tia khanin ka khe a ti hianin kan lo siam ta a Zawngtah mu ro lu tuk kha tui kan chia zanthum kan chia khan alo tla thla a hetiang anga kan chia thin chuanin enge arim ru lu tuk te kha om lowa Zawngtah pa ngai a hianin arim te po an la lova pumin angei zo ka ni ti kha kan soi do a chuan ka channel te min lo thlir sak thina min ki phura a pe ngai piang te subscribe te like te share te le view te min lo pek sak thin hi kalom em ani Zawngtah mu chu tui taka e turin in lo siam ve don nia chuan Zawngtah kha a ru lu tuk lo nan te a phon sia nan te khan thir bela tui tlem kan lo leyanga ti chuan kan chok se kang a hel ro top lo deuh khanin kan siam don ani chu ti hian kho aron so aron puan sia ni rei chuan kha ngai lova a hel tak po khanin kan ei tho ta rim tui lu tuk pumin ang ei bik em hetia ti hi